Ule thlirtute chibai leh vek ule. Hei tun tumah chuan thil pawimawh deuh mai kan thlirin kan ngaithla ho dawn a, thlirtute pawn uluk deuhin en ila heng atang hian enge kan ngaihdan, heng thilah hian enge kan felfai lohna, englaiah hian nge in enfiah kan ngaihna tih te thleng pawn mahni lo inzawt ila Chung atang chuan kan ngaihdan te pawh comment lamah te pawh sawi theuh ila, a duhawm khawp mai a hei tun tumah hian nimin lam thil thleng kan thlir ho dawn a, hun eng emaw chen atang tawh khan ih muthi khua leh muana veng mipui hi an lungawi zo tawh lo a, eng emaw chen atang khan he thil hi lo inṭam tawh a nia tichuanin nimin lamah khan an lungawi lohna lantirin muthi khua leh muana veng mipui thinrim hi beng daih theih an ni tawh lo a. An thiamawm khawp mai tiin Ruatfela nu hian post a rawn siam a, chu chu enge thil thlen dan te, enge thil nih dan te kan thlirin kan ngaithla zui lawk dawn a ni. Aw nimin lam thil thleng kha a ni tawh a, nimin ni 23 February sang ni 26 hian Selesih Muana Veng Durtlang Leitan area a mimal pahnihin an rama lei vung paihna lian tak an siam chu Muthi khua leh Muana Vengin an thiat a. Nikum atang khan keini CSJ ten a tuartu khaw hnih te hnen atang hoin thuneitu zawng zawng hnenah titawp turin kan lo ngen tawh a, kan ngen angin thuneitute chuan leivung dawlna siam a nih hma chuan leivung paih tir tawh lo turin ram neitute hriat tir an ni a, a copy pawh a kaihhnawih khawtlang hruaitute pek vek an ni. Kan lawm tehlul nen mihring ngai pawimawh lo, khaw eng pawh zah lo, Sorkar thupek order pawh hlau chuang lo, mimalin an hlawkna chauh um a, an rama lei vung paih tirtute chuan timna chhe te mah nei lovin an paih tir zel a, an hlawkna chauh ngaihtuah a an ram lei vung leh bawlhhlawh chitin paih tirtute hian an sum umin thil a tihchhiat nasat zia an hre lo em ni le? Lei vung paih motor in muana veng mi pahnih an chil hlum tawh a, Muthi rama lui hlu tak, chengkawl, chak ai, nghate leh kaikuang tamna thinna, lui nungcha an ei chak chang leh mi harsa zawk ten ei leh bar an zawn thinna tuipawl lui chu a chhe vek tawh a, chirhdum lui a ni tawh. Tuipawl lui hian tuirial a fin a, ni 21 thla hnih sang ni 26 inrini zan khan Zankhuain heng mimal ramah hian leivung paih an awm a, chutih laiin Muana veng thlanmual kawng lai tak hmun hniah leivung paih a ni bawk a, chu chuan beng daih theih loin veng mipui thin a ti ur ta a, mimalin an hlawk nana kum tam tak an rama leivung leh bawlhhlawh an paih tir tuartu Muthi khua nen tangrualin an tih tur dik tak an ti ta a ni. Sorkarin dan an kenkawh that loh chuan khawtlang mipuiin an kenkawh a ngai chawk reng a ni. Tuipawl lui a lut tura Leitan area mimal rama bawlhhlawh leh leivung paih tir sawh kan beihna a rei tawh hle a. Nikumah a huhoin kan bei a, Kan hneh emaw kan tih laiin kan lo la hneh lo nasa a, vawiin khan AMC luhchilh tur emaw tiin ka kal ve a, meeting pawimawh ka neih vangin ka haw leh thuai a, police lam pawh thuang hnihin an kalin ka hria a, engtin nge hma an lak zui zel hre lo mai la, thil nih dan a chin chhuak a an hriat hunah an rama bawlhhlawh leh leivung paih tirtute FIR an register kan ring lo thla ve ngawt a, Muanna Veng, Muthi khua leh CSJ ten thil sual ti a, dan kan bawhchhia nih chuan man hmasak ber tur ka ni ang tiin Ruatfela nu hian helai hmuna thil lo thlen tawh dan te kim chang deuh hlekin post a rawn siam a, hei hi a pawimawh khawp mai a kha amah pawn a tawiawm a, video te pawh kan thlir chho anga he thil thleng chungchangah hian A khawtlang mipuite mai piah lamah amah ngei pawhin mawh a phurh ngam zia a rawn insawi bat thial a ni a. He thil kan ngaihthlak hi a serious ang reng khawp mai a kha, tunah pawh kan ngaihthlak ang khan ih nunna chan phah hial te an lo awm tawh a ni a, tin khawtlang mipui muanna veng leh Nguthi khua te tan pawh helaia leivung paihtute che dan hi a lungawi thlak dawn loh khawp mai a, chutah chuan hetianga kawng an lo dang ping hmak pawh hi a awm viau a ni. Khawtlang mipuite tan pawh a thinrim thlak duh khawpin a rinawm a, kan infuih pawr lam ni chuang loin tuna thil thlen dan kan ngaihthlak atang pawh khan khati khawp a thuneitute lam pang leh sawrkar hotute pawn Thu an chhuah tawh hnu pawha hetianga huaisen taka thil zahpa nei miah loa thil an la ti zui reng thei lai hi eng nge chhan ni thei ta ang? Mi hausa tak, mi thil ti thei tak, hlauh pawh nei phak chiah tawh lo kan tih ang chi hi an ni thei mai angem tih te rilru a awm rum rum a. He thil titu pawh hi man chhuah ngei ni sela, Muana veng khaw mipuite leh Muthi khua te lungawina ang tala an chunga hremna thleng tur talin emaw he thil titu hi man chhuah a ni ngei theih nan te pawh mipui lam te pawhin kan support hi a pawimawh khawpin a hriat a, chuvang chuan tuna thil thleng kan ngaihthlak atang te pawh khan ngaihdan tam tak kan nei thei a he thil thleng chungchangah hian chungte chu kan duh leh comment lamah te pawh kan sawi zui ang a, engpawh ni sela video te kan thlir chhunzawm anga uluk deuhin ngaithlaila Ruatfela nuina report a pek hi heng atang te pawh hian kan hmuh dan leh kan ngaihdan te comment lamah te kan sawi zui dawn nia. Muthi khawtlang leh muanna veng eh nikum ah hun rei tak atang tawh helai leivung paih rap thlak lutuk hi vawi tam an bei tawh a keini CSJ pawn kan bei tawh a ih AMC pawn a khap a paih tawh loh turin a tia ka bian ual siam turin a ti bawk a an. Enga tan mah an ti lo a ih hela saw saw muthi khua a ni a tichuan helaiah hianin umm ih lui muthi lui leh muthi luina fin tui rial fin tu tui pawl lui chu lui chu lui te lian ve tak Mizo river chu ni lo. Ih a awm a chengkawl te chak ai te an khawrh nap ber a ni a chu chu engmah a awm tawh lo kum tam kan ram vak thei tawh lo eng eng lui sangha mah eng lui lungcha mah a awm tawh lo an tia ni tichuan nikum khan he khawpa thlang pahnih hian min rawn pun a. Kan bei nasa a vawi tam kan kal a heng hi thar lam vek a nih hi tichuanin ih eng nge ni khuh a rap thlak zia chu ih M C khan paih a khap a eng atan mah an ti lo. Inrini zan te khan zan khuat tlei var thlengin an paih an tia alawm. Khuh a rapthlak zia chu khu muthi lui tui pawl lui tui rial bawlhhlawh an paih bawk leivung chauh pawh a ni lo ih pahnih an nia mihring an zah lo khaw eng pawh an zah lo sorkar pawh an zah lo engmah an zah lo ih pawisa an duh a ih lui chhia. Lui tih chhiat, lui ecosystem tih chhiat a, lui nungcha tih chi mih vek kha heng leivung paihna neitute hian an pawisa lo reh reh chuvangin Muthi khawtlang leh Zuangtui aw Muanna veng khawtlang thin a rim a ih tihian motor luhna an dang dawn ta a ni ih ka thiam khawp mai ram vah nan nei tawh lo chengkawl te an khawrh ve chak ai te an khawrh ve. Ih hetiang ang em em a. Dan zah lo, mihring pawh zah lo mahni pawisa duh vanga leivung paih ho hian hlawk lutuk a. Mipui thinrim hi chu tih ngaihna an vang. Aw a tha e kan kan hnatlang pawn tam khawp mai khian lo thlen belh zel a an thinrim ve tawh a ni muanna vengah hian leivung paih motor in mi pahnih a su hlum tawh bawk a chuta tang chuanin hotute hnenah leh helai ram leivung Paihna hmun neitute hnenah hian vawi duai lo an ngen a ih engah mah an ti lo a tiang hian ih an thiam danin leh mipui ih duh danin hma an la ta a ni keini nen hian hma kan lak tawh avangin min rawn hrilh ve e. Ka rawn tel ve nge ka tia leivung hi chu ka vei ber a nia kan lui ecosystem ah kan lui zawng zawng a chhe vek a a pawn lang vek a khawi ami pawh leivung vang hian kawng leivung vang leh khawpui dai vela a tih ang kha chuan. An lo thlen belh nguah nguah a ni. Eh a val duh ve mizo pa petrol chu.